e siam na atana kan hmanrua le bungbel te fai tak le hul chata ka da masak tur ania chutiang bokin kan kut te fai taka kan silangai bokani he hian kan thil siam te chhemai tur le hing mai tur laka nasa takin aveng don ani kan video thir tu te zong zong in zapa in zebai ule tuna chuan Hmarcha Hring Pickle kan siam donanga kan bol hlo mamo te chu Purunvar eng tel Vinegar Sawhthing le chi chuan Hmarcha Hring kan mamo bokani Hmarcha Hring hi fai takasila da ro tur ani te chan hian a hnuah e atinuam em ani mui kher lo emo po a man thei ve ve ani Vinegar kan nei rem chang lo ani po in Nimbu tui man mai tur ani fai taka dala I e ma in ni thum chung mi sa ada che pickle hi iswat swadon apiang in fian te thiang him hongla chutiang chuan thathum ve lai avon that the ani